Genesis bung hnih. Tichuan lei leh van chu an chung awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh a ni ta a. Tin, Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chumi niah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng, thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin. Lei leh van siam dan chu hetiang hi a ni. Lalpa Pathianin lei leh van a siam ni khan leia hnim reng reng hi leiah a la awm lo va, leia thlai reng reng pawh hi a la ṭo hek lo. Lalpa Pathianin lei chungah ruah a la sur tir si lo va, lei lettu turin mihring lah an la awm hek lo. Amaherawhchu lei atangin chhum a lo chhuak a, lei chung zawng zawng chu a ti hnawng thin a ni. Tin, Lalpa Pathianin lei a vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta a. Tin, Lalpa Pathianin chhak lamah Edenah chuan huan a siam a. A mihring siam chu chutah chuan a awmtir ta a. Tin, lei atangin Lalpa Pathianin thing mit la tak leh eimi tinreng a ṭo tir a. Nunna thing pawh huan lai takah chuan a ṭo tir a, a chhia leh a ṭha hriatna thing pawh. Tin, Eden atangin huan tinawng turin lui a luang chhuak a, chuta tang chuan a peng darh a. Pengli a lo ni ta a. A pakhatna hming chu Pison a ni a, chu chu Havila ram zawng zawng hualtu chu a ni a, chutah chuan rangkachak a awm. Chumi rama rangkachak chu tha tak a ni. Chutah chuan Bedolak leh Berul lung pawh a awm. Tin, lui pahnihna hming chu Gihon a ni a. Chumi chu Kus ram zawng zawng hualtu chu a ni. Tin, lui pathumna hming chu Hiddekel a ni a, chu chu Assuria ram chhak lama luang chu a ni. Tin, lui palina chu Euphrates a ni. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thing tinreng rah te hi i duh duhin i ei thei e. A chhia leh a tha hriatna thing erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni, tiin thu a pe a. Tin, Lalpa Pathian chuan, Mihring amah chauha awm hi a tha lo ve. Amah tanpuitu tur a kawppui awm mi ka siamsak teh ang, a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan leiin ramsa tinreng leh chungleng sava tinreng chu a siam a, an hmingah enge a vuah dawn tih Hriat nan Adama hnenah a hruai hlawm a. Tin, thil nung tinreng te chu Adaman an hminga a lo vuah apiang chu an hming a lo ni hlen ta a. Tichuan Adama chuan ran zawng zawng te, chungleng sawa te, ramsa tinreng te chu hming a vuah theuh a. Nimahsela, Adama tan chuan tanpuitu tur a kawppui awm mi a awm lo va. Tichuan Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a mut hilh tir a, tichuan a muhil ta a. Tin a nak ruh pakhat a la a, chumi ai chu tisa in a awh phui tir ta a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak nak ruh chu hmeichhia ah a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin Adama chuan, Hei zet chu ka ruh ang ruh nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chuvangin mipa in a nu leh a pa a kalsan anga. A nupui a vuan ang. Tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Tin Adama leh a nupui chu an pahnihin saruakin an awm a, an zak lem lo va.